Krista dinchanna, November ni hnih, Thupuan kan zir tur lehkhabu keu sa. He hrilhlawkna bu thu chhiartu leh ngaithla a a chhunga thuziak pawmtute chu an eng a thawl e, a hun chu a hnai tawh si a, Thupuan bung khat chang thum. Thupuan bu hi mi tam tak chuan tlar hnan tlat angin an ngai a, chuvang chuan a chhunga thumak tak tak te pawh hi zir nan hun an hmang ngai lo. Anni chuan chhandamna ropui hi thlir reng mai ila, Patmos thliar kara Johana hnena thupuan thil mak tak tak te hi chu ngaihtuah vak pawh ngai lo angin an sawi thin. Mahse, Pathian chuan chutiangin a ngai ve lo. Heti hian a sawi, He lehkhabu hrilh lawkna thu hria apiang ka hriattir e. Tu pawhin heng thu hi a belhchhah chuan he lehkhabu-a hremna ziakte hi Pathianin a chungah a belhchhah ve ang. Mi tu pawhin he hrilh lawkna bu thu a mi thu a lak bo chuan he lehkhabu-a ziak nunna thing leh khaw thianghlima a chan tur chu Pathianin a la bo ve ang tiin Lalpan a chhiahhlawh Johana hnenah thupuan bu-a thil makte hi tarlangin mi zawng zawng zir theih turin a ruahman a. He lehkhabu-ah hian thil thlengte hi tun hmaa thleng tawh anga tarlan a ni a, thil thenkhatte erawh chu chatuan atan pawimawhna nei kan vela thleng mek ang te pawh an ni bawk a. Hrilhlawkna thil thenkhatte hi chu hun tawp ret, thim thuneihna leh Vanlal fapa inkara namen lo taka inbeihna hnuhnung thlen hma loh chuan a thleng famkim mai rih lo ang. Hrilhlawkna thil tam tak te hi chu thleng indawt zut zut tur an ni a, Thil tih theihna tinreng mai hi an tel ve vek dawn a ni. Hun kal ta a thil thleng tawh te pawh a thleng nawn leh ang a, inhnialna thului tawh te chu thar thawh leh niin, boralna chuan Pathian mite chu kil tinah a tibuai ang. Mihring chhungkuaah thil namen lo tak a thleng mek a, leilung thil zawng zawng hi a nghawng tel vek a. Eng atan nge infiamna te, inkhelh leh intihhlimna te, chung nun inchuhin mipuite chu hmanhmawh takin an pungkhawm luih luih a, Thil naran leh boral mai thei chu thupui berah an nei a. Chutiang chuan chatuan thilte chu an ngaihtuah mang der lo. Mihringte chuan Pathian hnen atanga an dawn an chakna leh theihna zawng zawngte chu Pathian dan engmah lova chantir tura Setana thuneihna hnuaiah an tulut fai vek a. Mi hnuaihnung leh dinhmun sanga awm bumtute chuan mitling leh dik anga inchhalin Mi dik leh thianghlim dodal turin mi naran leh bawlhhlawh te an chawi sang ang. Chutiang chuan a suak chu pawmin thianghlimna tehfung dik chu hnawl a ni ang a, Pathian thu chu Adama leh Evi ten hnawla Setana dawt an pawm zawk ang kha a ni ang.